New Year zana alo puak ve dum te alo eng swai de kan tan chon anwam ema kan nga hel ve ber te po ani chinani tin tuna han in khap te vak hi an in khap dan hi ka du lo dan thi le tam ang renga in vo na atiring ka sia a drone in kan eng lo don mo drone chu tiang kan ti don khatia ang azo za ya kan drone hian e an ti don lo heng te mi pui in vo be na ke chu ka nga ya tin chu ba ka in hek theina tur te an ti te kha ri ru chian in putir lu tuk khatia ang kha cha ka ti ve lo reng chuang chuan hal pua hal enge suma hek kan ti a adi kalom kan loma ani falte chuan tiang miang enge puina tu sum man mang ne man mani sum lo man kha an lo hlim pui ve a no pang te nen chung kwa te nen thian ho te nen enge chu kan lo ti em lai hi ka shelowa hrisel na kan tia hey bak ai na sa lo hal te thengin pollution te chu an sa zo kalom sound pollution ni se zanrei tak thenga a concert mo program atam lutuk sound pollution po lo ni se chuang chan hrisel na lam kan han tia ale lama chuan he hal po kan hal hi darkar lidai hal nei turi kan zo lawang tin kan hal bok lawang darkar khat po kan hal thing lawang chuang chuan in chuti te fako hrisel na hong do na kan ti ni chuan ram lian te po han ngai to ta ila india ram po ngai to ta le a lo bira sil char leila pur po ngai to tiang kha ponan hal don ke ni ram te lo inti fel le bi kamalo inti dang dai le bi vel hi thil tul ni in ka shelawa tin tu na po dubai chuan khovela world record siaman tu mani new year zana hal tur chuwang chuan heta kan chen te sein japan an halanga local zel nga sydney na sa takin hal don tu pun enge mizoram kan ni wanga thiri kan ti bi riau chin mo chuwang chuan in a hal theidin hun ring te chon hal mi ro se am ero chu kangai dana chon bom ang chi han hal te chu ka support hap lo hal moi hal puwa sati enge kan khap hi atul ka tilobani chuwang chuan in mi hlim na tur lo buai em min nuam an ti ve na tur lo buai em ringot me tiang hi chu ni hian ka shelawa tin a baka ti ema chuan in concert te po veng tina kan neya dar som pani thing te kan neya mo ngatinge kan he te po kan la khap le mayang khap ringot turani lo ale lama chuan om zene hian kalve to ila inti fel lu tuk te tum lo ila kan fel tak chuang lo chuwang chuan engkim hi moderate de thil ti hi thave ka te tun chuma ti po dik tak chuan in hek thian na te khan ron pe ka chen om te hem in hek ani chuan kan chen om te ne kan kara chi to matang khang ang bo rok chia po poi ti lo ang thil kan han ti hi tha ka ti lo chuwang chuan ani fa chuan hal me ro se ani lo chuan lo hal lo me se ai eng moi ka en me ro se min ani nung le ani lo te in kar ti zau lo tum phe te po hi thil di kan don me khovela mishing kanom chung chuan anwai le chung kan om don chuwang chuan mani level to ka khan nung mai la mi nei kan khapa mi thil ti kan khapa i chuan hi ka support lo ma ro chu bom ang chi hi chu ka du lo ti kha ka se thi tok na la se ei ton kum halpu hallo ti hian ma hi anna sa khup me halpu hallo ti hi kapa hi sarkar na thokania 1997 vel tangkhanin kapa te pe chu nang 1987 zok tiang atangkhan an boi puina sa em maya kapa kha town administrator ta ni thina chuan hal po hen man tun zela tila kha chon tunang hal puang te ni lowa hal puak mai ko thlera mi mai hi nia ei atlep tiang chi te nia kut pha ang tiat velak ke ni no